Tukchhuak nuam ule, kum 2023 kum thar dam tein kan thleng ta hlawl mai. Lalpa hi a van tha thin em. A zahngaihna dawngtute hian a hnenah lawmthu i sawi ang u. Veinun kawng hruaitu atan kum thar thutiam tih kan ngaithla leh ho dawn a ni. Hei hi tukin kum thar tuka Pathian nen kan inpawlna devotion ah kan lo hmang tangkai leh dawn nia. Psalm number 61 chang riatah chuan hei hi kan hmu a. Chutichuan ka thutiam te nitin ka hlen theih nan kumkhua in i hming fakin ka zai ang. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. India ram hian ram changkang te thil siam ang hi duplicate a siam thiam khawp mai a. Adidas te pawh hi duplicate a han siam a, a hmingah Adidas va tawm chiah si lovin Edadis tih te a han hmang thul a. A, tiang chuan duplicate an siam chhuak thin a ni. India rama hardware lam leh eng eng emaw thil a mipuite mamawh an siam chhuahna kawngah hianin ISI mark chuang hian ngaisang viau thin a, rintlak deuh hleka ngaih a ni a, Sintex ah te, electric bungrua ah te, choka siamna appliances ah te leh AAC block kan tih thleng pawh hian ISI trademark chuang ngat chin hi chu Indian Standards Institute chhinchhiahna chuang phak ngat hi chu an chhuang viau zel thin a ni. India ram tan bik ISI chuang kher hi hman tur tih thupek mandatory a awm hial a ni. Subject-tu chuan India rama ISI mark chuang an chhuan em em aia ropui leh nasa zawk Sam number pariatna chang khatah heti hian min hrilh a ni. Aw Lalpa, ka Lalpa, lei chung zawng zawngah hian i hming chu a va tha em? I ropuina chu van chungah te khian i dah a, tiin a van a kut chhuak te khian a ropui zia an tarlan nasat zia uar takin a sawi a. Misualte chunga khawngaihna lantir thulh lotu Pathian chu fak tlak a nih zia nasa takin a tarlang a ni. Lalpa chu eng nen mah tehkhin chi rual a nih loh zia Isaia pawhin chiang takin min hrilh a ni. Vawiinah hian he kum thar pual hian Lalpa duhsakna leh a khawngaihna changtute hian tih tur pawimawh tak tak pahnih kan neiin ka hria a. Chu chu a tawp nana han zir ho leh ta ila. Pakhatnaah chuan Lalpa hnenah lawmthui sawi ang u tih hi a ni. Wikipedia in a tarlan danin kum tin khawvelah mi makta duaih 60 vel an thi ziah a ni awm e. Mizoram let 59 vel zet an thi tihna a nih chu. A nasa hle mai ti rawh u. Nimahsela keini chu kum 2022 ah khan Pathian zarah kan dam tlang tlat mai a ti hianin kan ban tlang tlat mai a kum 2023 kan han chhuang kai ta hi Pathian zah ngaihna leh a khawngaihna liau liau a ni tih hi i chiang thar leh ang u. He hun min hruai thlengtu Lalpa hnenah hian tukinah hian lawmthu i sawi ang u. Pahnihna chuan he kum tharah hian Lalpa hnenah inhlan tharna atan kan tan leh Lalpa ram tan kum thar thutiam New Year Resolution i siam ve ang u. American thuhriltu ropui tak mai Jonathan Edwards-a khan rawl thar a nih laiin Pathian hnenah thil panga intiamna a nei a chungte chu a lar khawp mai. Pakhatna chuan he kum tharah hian Pathian thu ang zela nun ka tum ang te a ni a. Pahnihna chuan a theih anga hmasawn ka tum ang tiin a intiam bawk a. Pathumna chuan inchhirna tur engmah ka ti lovang tiin a intiam bawk a. Palina chuan engah mah phuba ka la lovang tiin a intiam a. Pangana chuan thil tha lo leh dik lo chu tih loh ka tum tlat ang tiin a inhlan a ni. Hei Pathian hmaa a intiamna a ni a, kum thar thutiamah Pathian hnenah hetiang hian a inhlan thlap mai a ni. Heng te hi vawiin atan pawh a la pawimawh phak rengin ka hria a, Lalpa tana midang lam nih Jonathan Edwards-a hian a tumzia a intiamna atang hianin kan hmu thei a, kan tan hei hi chona lian tak a tlingin ka hria. Sam ziaktu pawhin Lalpa hnenah thu a tiam a, Ka thutiamte nitin ka hlen theih nan kumkhuain i hming Fakin ka zai ang tiin a intiam a, Pathian hnenah chutiang chuan kum thar thutiam a hlan a ni. Lalpa tan nung tura a intiamna te a hlen theih nan, Lalpa a theihnghilh loh nan kumkhua a Lalpa hming fak a zai a inhuam a, chu chu a inpekna a ni a, a ropui em em a ni. Vawiinah hian he kum tharah hian keini pawh Lalpa hnenah kum thar thutiam nei ve ila. He kumah hian Lalpa ka hnaih reng ang che, ka hlat miah lovang che. Ka phak ang tawk zelin i hnung zuiin i rawngbâwl ka tum tawh ang tiin vawiinah hian Lalpa hnenah inhlan thar leh ila. Chu chu kan inpekna tak tak ni sela. Chu chu kan tan hianin a tha em em dawn a ni. Hetiang hian side effect a nei tak tak thei lo tih hrih ila. Pathian hnena kum thar thutiam neia hnena kan inhlan tharna hian kum tluanin kan nun zangkhai takin boruak nuam takin kum tawp min thlen thei a ni. He Pathian hnena kum thar thutiam leh a hnena inhlan tharna hi ringtu zawng zawng ten kan tih theih a ni a, kan tih ngei ngei tur pawh a ni. Vawiinah hian chutiang ang chuan Pathian hnenah thutiam nei thar leh ila, kan thutiamah chuan nghet takin bei thlawp mai la, tichuan kan thutiam hlen chhuak turin kan ke pawh pen ila, tichuan Lalpan mi danglam daih maiah min siam dawn a ni. Jonathan Edwards-ana Pathian hnena a rawl thar laia a intiamna kha velah hian keini pawhin kan chhunzawm theih chuan a ropui khawp ang. Pathian thu ang zela nun ka tum ang. A theih anga hmasawn ka tum anga inchhirna tur engmah tih ka tum lovang. Engah mah phuba ka la lovang a, thil tha lo leh dik lo chu tih loh ka tum tlat ang, tiin he kum tharah hian Lalpa hnenah inhlan thar theuh ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu. Kum 2022 nangin min hruai chhuak a, 2023 nangin min han hruai thleng hi kan va lawm em i hnenah lawmthu kan sawi e. He kum hi kan tan malsawmna lo ni sela, kawng tinrengah malsawm kan dawn kum lo ni sela, Lalpa he kum hi kan tan i hnung kan zuina kawngah thil tam zawk min tih tirtu lo ni sela, chutiang ang tur chuan he kum hi nangin kan tan malsawm ang che. He hun min hruai thlengtu Alpha a bula khan kum tawp min hruai thleng leh la, chutiang ang chuan i kut tha chakin nangin he kumah hian min hruai chhuak ang che. Bul min tan sak tawh a, nangin a lakluah min thlah thlam lo la, keini pawhin nangmah kan hnaih thar reng theih nan che, he kumah hian Lalpa nangin min hnaih reng ang che. I khawngaihna Lal Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.